Pathianin hnam thuthlung min pe a, he Zoram mai piah lamah kan chi leh kuang kan unaute Burma lamah te, Bangladesh-ah te, Manipur, Assam, Tripura state hrang hrangah an awm a ni. Heng mite hi kan dinchhuan, Mizo hnam anga kan dinchhuan mawi taka kan par theihna turin mnf chuan tih tur mawhphurhna kan nei a ni. Tin, kan thlate chenna tlaka kan ram hi venhim a vawnhim a ni. A Lal nu ropui liani te pasal tha khuang chera ten nunna an lo hlan. Zalenna sual avangin mi tam takin hnam tan an lo mar tar a. Chung mi tena an mar tar chhan chu he hnam hian a par chhuah kan thlah te an thlah ten zalen taka kan luah zel theihna tura he ram hi vawn him a ni. Chuvang chuanin a vawng him turin vawinia eng angin nge tha kan thawk kan ngaihtuah ngai em? Kum 2018 March ni sarih khan Bairabi Zophaiah mzp ten Zofate chawlhbuk an sa nih kha. Zan khat pawh a ding hman lo ni. Assam Police in an thiat vek a tuk leh lawkah sa tha turin an la tlang a, an lo vawr hrep a silaiin an lo kap bawk a nih kha. Chutah chuan kan mzp hruaitute kha Police station-ah min chhan ru, min chhan ru, chhan tlak kan lawm e tiin an tlan lut a nih kha. Chhantu an nei lo. Kan sorkar in benga chhungawng tlat maiin an chhan ngam lo reng reng. Aizawla Vanapa Hall kawtah zanah kan lo hmuak a, Aw lo sorkar ula chu tiang hi kan ni lo tur tiin khati la mzp President Pu Vanlaltana khan kan kokiah mittui tla zawih zawih min kuain a sawi. Pu Tana kan Secretary hun lo takah min boral san a, kan hria. Pathian leh mipui zarah kan han sorkar a, a mak a ni tirh u. Kan han sorkar Covid hripui leng karah pai vaireng te daiah kan police thut hmun min rawn luah lan an tum a, min rawn run a. Mahse, kan Home Minister te, kan Chief Minister te leh kan Deputy Chief Minister ten engtin nge tlai dar nga hmain kan luah let leh tawh. Ram neitu ten sorkarna kan han chan meuh chuan kan sipai te an huaisen a, mipui te kan huaisen a ni. Kan tawngtai kan van Pathian kan au a nih kha. Chuvang chuan kan thlah te chenna tura lo humhalh a lo venhim kha mnf thuthlung kan dinchhan Kan martar te inpek chhan pawh kha a ni reng a ni. Chuvang chuanin dar hmain kan luah leh vek a nih kha. A ralthuam zawnga han tehkhin turin Davida leh Goliatha inbeih ang chiah kha kha ni. Hmanrua kan nei chhe zawk, kan tlem zawk, engkimah khan kan khan lo. Mahse kan van Pathianin thenkhatin tawlai lir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring a, keini erawh zawngin Lalpa hming kan lam zawk a ni. Kan tih chiah khan huaisenna min pe a. Hnehna kan chang a nih kha. Hei Pu Chhante hovin bialtu mla zawn tak Pu RS te kan tlan thla. A hma kha chuan dar hnih velah Aizawlah kan la awm. Pu RS a phei kha chuan kan Chief Minister khan zuk kal ula i bialte a ni bawk a. Ka pu f***ing order kan ken loh chuanin Vairengte nu hovin pawnfenin min lo vawm ang a, pawnfen feng ro min ti dawn. Chuvang chuan ka kal thei lo reng reng min tir lui chu ti tawp mai. Kan huaisen, kan inpumkhat, kan tangtlang, kha khan kan van Pathian a rawn che a nih kha. Chutiang ang chiah chuan kan sakhaw vawn him, humhalh hi ngai. Mizo ten mnf ina kan sakhua kan tih chu kan hria, Kristian sakhua a ni. Chuvang chuan mnf ah Pathian leh kan ram tan kan han ti a, kan lungphum hnam anga kan dinchhuahna tur te, Kan chenna humhalh a ven him te, kan sakhaw vawn him te kha a ni ta a ni. Chuvang chuan vawinia hian kan hnam pasal tha martar te thisen avangin Mizo hnam chu hnam zahawma khawvel hriat kan lo ni ta. Mizo te thinlungah hnam tana martar te hi an dam reng dawn. Mnf party leh Mizo hnam a awm chung chuan heng mite zahna hi kan hlan reng dawn. An ni, an tan, an pualin hun kan hmang zel dawn a ni. Chuvang chuan heng ang zawng zawng hi kan theihnghilh a thiang lo. Kan fate thinlungah kan tuh ang a, chu an meichher chhit chu a mit ngai lo ang. A mi lohna turin theihtawp kan chhuah zel ang. Engtik ni emaw chuanin zalenna famkim, full sovereignty, hi kan la nei ngei. Chumi tur chuanin keimahni theuh kan inbuatsaih ngai. Politics ah kan hotupa Pu Laldenga'n full stop a awm lo a tih ang khanin kan zinkawng kan tum ram tihlawhtling tur hian theihtawp chhuah zel a, tan la zel turin ka insawm nawn leh a ni. Chutiang ang chuan mnf kan hotute ramhnuai Tensanga zakua 86 ah an rawn haw. Chutah chuan Mizoram Peace Accord 1986, India leh mnf in inremna an nei a, Mizoram sorkar aiawhin Chief Secretary in a sign bawk a nih kha. Khami zana Mizo mipui kan hlim zia kha kan tawng ngai pawn ka ring lo a ni. Chutiang ang chu kan ni. Chutiang ang chuanin kha Peace Accord khan Engtin nge hun lai kan politics? Kan pasaltha Sai ram chhuak te chuan Sai an rawn hawn kher lo a nih pawn Sazuk pawh rawn hawn rawh se kan lawm a ni an ti a ni. Kohhran mipui in tawngtai rual a NGO hrang hrang zirlai pawl ten theihtawp an chhuah. Chumi ngenna vang chuan kan hnam pasaltha ten silai tungin an lo haw a ni. Chutah chuanin thil tam tak a inziak a. Article 371 zi mai piah lamah engvangin nge Mizoram University, MZU, India ramah pawh University tha pawl hi kan neih? Mnf, Memorandum of Settlement, Peace Accord ah vang kha a lawm mawle. Gauhati High Court, Mizoram Bench hi engvangin nge kan neih kan tih chuan Peace Accord vang kha a lawm mawle. Khang ang te pawh kan la sawi zel ang thangthar ten a hlut zia an la hmu zel ang. Chumi pei piah lamah chuan 371 zia provision hrang hrang special provision min pek. India Constitution ah a inziak tlat alawm Nagaland nen chiah special provision tha bik land chungchanga transfer theihna te a ownership a neitu nihna te hi kan nei asin. Kan sawi fo. Kan sawi nawn tlut tlut a ngai. Kan thalai ten an la hre tawk lo, kan hriat tir zel a ngai ni. Chuvang chuan he Special Provision hlutna hian heta kan sawi kan sakhua, kan hnam tih dan kalphung, kan tradition, kan culture zawng zawng kha a veng him vek a ni. Chung ang zawng zawng ti danglam tur a nih chuan Mizoram Legislative Assembly in a rem tihpuina a ngai ni. Vawinia hian Ownership and Transfer of Land chungchanga hnam phatsantu he Peace Accord bawhchhetu chu India sorkar a ni em? India sorkarin rawn pal zut tum mahse Mizoram Legislative Assembly a humhalh thei turin thuneihna a nei lo. A venghim turin thuneihna a nei lo. Mahse a adopt tlat, a pawm tlat mai a ni. A pawi a ni. Nakinah chuanin he sorkar hi hnam phatsantu tiin hrangthar ten an la ko ngei ngei, an la sawi ngei ngei ang. Chuvang chuanin President of India fapa a ni emaw, Tata neitute family an ni emaw, Ambani te family an ni emaw Mizoramah ram an rawn lei thiang lo reng reng. Kan inhumhalh tlat, kan inveng tlat mai a ni. Hetiang ang hi ram dang, state dang, Nagaland chiah. Chu chu hlutzia hi kan hmu thiam tawk lo mawn chaw ka ti a. Chumi hnam phatsan duna a coat bawhchhia duna thinlung pu kan han awm ta mai a hrehawm a zahthlak a ni teh rawh. Chuvang chuan Mizo nationalism a kan pian thar leh kan pianna rama kan kir leh hi a va tul teh lul em. Chuvang chuanin mnf Pathian leh mipui zarah kan han sawrkar a. Sawlai Mineko te saw Capital Complex kan han tih te saw mnf sorkar ta lo ila kan hmu miah lo ang. Chu mai na ni lo, Assam Rifle a insawn chhuak, an insawn chhuak zel tlem te helaia gate duty mai mai chauh an awm tawh. Kan kutah a awm mek a ni. A bul tantu, a paitu chu mnf kan ni. Chuvang chuan kan hunah hring chhuak lo mah se, kan sul hnu kan kut chhuak liau liau a ni. Zoram mipuiin a credit a hlawkna pe dawn ta se, mnf party lo chu he Assam Rifle sawn chhuah chungchangin pek tur a awm lo. Hetah. Pu Laldenga'n hma a lak dan te, Pu Zoramthanga sawrkarin a thahnem ngai taka hma a lak dan zawng zawng kha kan mu tan kha tlem te a ni. Lei man awl te kha kan rem ti bik lo. Tui a thlawna pek te kha kan rem ti bik lo. Khang ang mai mai chauh kha kan mu tan a ni. Chuvang chuanin kha kan sawrkarin a lo rem ti ta vek a hming that duh luatah vawiini kan thleng a ni. Chutah sawrkar Serlui B Hydel Project te khu kan sawrkarin an buatsaih a, Durtlang kawng chho Millennium kan lawm te lai te khan a chhia ni ti rawh u, a hlauhawm a ni. Durtlang Hospital leh ATC awm kan inkalpawhna a ni. Mahse, Pathian leh mipui zar mnf an sawrkar a, fencing tha leh footpath tha mnf lo sawrkar ta lule kan nei ngem? Khitiang khi kan hmu ngem? Chutiang ang bawk chuan Chaltlang chu Chanmari kawng vawinia lo that ta lutuk te, lo zau ta lutuk te saw mnf kha lo sawrkar ta lule kan nei ngem? Heng ang te kan sawi tlem a ni. Kan thangthar te hian kan thalai te in an hre tawh lo lo mawle. Kawng chep lai a hlauhawm zia te kha an hre tawh lo lo mawle. Tin, Bawngkawn atanga hetah Laldenga Road vaia enge Ramhlun, Chanmari kan han tih te pawh a hma a chep zia hriatna tur chuanin kan hotupa Pu Lalbiakthanga Pachu ho insawp va en ula a hek larh larh mai a ni. A ni kha Congress hotu pa ni lai ni awm e, a tawlh ve duh lo a ti pawng larh mai ni. Pu Vi nei kunga in opposite takah sawn a bak zawng chu nawr zau vek mai ni. Tu vang nge kan nih chuan ram neitu mnf te kan sawrkar vang a ni mai. Chutiang ang te chu kan ni. Hei Aizawla building ropui tak tak Millennium Centre kan han tih te, Aizawl Club te, Chaw chhunga bus terminal, Chaw sap rawnga truck terminal, Kan han tih ho infrastructure lian pui pui te hi mnf kut chhuak a ni hlawm a ni. Chu chu ram neitute sorkarah chuan kan hmu zel ang. Kan huaisen a, kan bei nasa a, an thawk rim bawk a kan hotute khatiang te kha kan ni a. Chung ang mai piah lamah chuanin kan hun tawnga hun rapthlak ber mai tih turin Covid hripui a lo leng a, Mautam tan pui a lo thleng a, Jordan lui min daikai pui vek theitu hotu kan nei, hruaitu kan nei ti rawh u. Khang Covid hripui leng kara Kan mang zia kum hnih chhung Biakin Dari kan hre lo, kan tawngtai inkhawm thei lo, Pathian kan fak thei lo, eng activities mah kha awm lo. A beidawn thlang chu chu khawvel pumpui dinhmun kha a ni. Khang karah khan Zoram mipuite min chhan chhuaktu, min hruai chhuaktu chu mnf sorkar zel kha a ni. Chutiang chuan sawi tur tam tak development infrastructure chungchangah thingtlang hmasawnna chungchang te district thar Congress sorkar ina a tih hlawhtlin loh a tih hlawhtlin loh pawh ni lo a tih hlawhtlin duh loh ti teh ang. Hnathial, Saitual leh Khawzawl kan han ti hlawhtling a, Congress sorkar ina a puan Mamit, Lawngtlai, Serchhip, Kolasib, Champhai District kan tih hlawhtlin dan te hi thangthar te hi kan hriat nawn tir a, an bengah, an thinlungah kan tua a rik tluk tluk theihna turin tan kan lak a ngai ni. Chuvang chuanin vawinia hianin Martyr Day nimin maia kan hmang. An sawi thin kan hre ve phak meuh lo. Captain Lalhleia vuina aia ropui kha Aizawl khawpuiah hian mitthi kan la vui ngai awm lo mang e an ti. Amar chu kan hnampa Pu Laldenga hun lo takah min boral san. July ni 13 Sangkazakua sawmkua an vui a, a ruang lo hmuaktute a vuina programme inkhawm zawng zawng te kha Zoram mipui kan mittui tla hrehawm kan tih kan sun a ni. Kha anga tam kha mnf kan ni emaw, Zoram mipui kan ni emaw mitthi vuina ah hian kan pungkhawm tam leh tawh ngaiin a rinawm lo. Chutiang te chu kan ni. Chuvang chuanin vawinia hian eng nge kan dinhmun? Vawinia khang ang zawng zawng nei tura kan hnam pasal tha te. Kan hnam martar te inpekna avang liau liau a ni a. An thih chhan leh thisen luan chhan dik tak zalenna famkim, full sovereignty independence, kan hmuh theihna tur a ni. Chu an thisen lo luanna te, an nunna lo hlanna te hi vawiin hian kan chhunzawm zel ang. Chutih laiin he kan 371 zia hian kan inhumhimna kan kulh pawimawh tak hnam pasal tha te inkal rah inpekna rah chhuah a nih vangin kan hnam pasal tha te kan chawimawi a, kan ngaihsan a, kan dah ropui loh chuan tu hnam mai min dah ropui sak ngai lo ang. Chumi tur chuan kan inzirtir a pawimawh khawp mai. Vawinia kan hriat angin Forest Conservation Amendment Act kan han tih 2023 hemi hmang hian kan ram hralin a lo awm ta kan ti a hrehawm a ni. A dinthir phat atangin kan sorkar hi 2023 kum tawpah sorkarna an chang a. Chuta Cabinet meeting hmasa berah chuan an kut chhuak ni ve hauh lo ni ve miah lo kha ZMC hralh agenda an luh pui a, airport hralh an rel bawk a nih kha. Cement bag khat pawh hi an pu lo reng, an thawk chhuak lo reng reng tiro. Mahse hralh tur kha an zawng a, Serlui B Hydel project te nen lam khan a hralh theih tur zawng zawng hi an zawng emaw tih mai tur hi a nia. Kan ram rohlu ni, kan hruaitu hmasa te, sorkar hmasa hrang hrang tena Mizoram ina hmasawnna ruhrel kan neih theihna tura thahnem ngai taka an lo sual chhuah, an lo ruahman a hi awlsam te hralh kha an rawn agenda ringawt mai ni. Cabinet meeting ah chuan Cabinet memo te a awm a, chu Cabinet memo ah chuan Finance observation te, Concurrence khang zawng zawng lak a ngai. Chutah DPNAR in sorkar hnathawk mek te engtin nge kan seng hawi ang? Tin Law Department in dan lamah a him em? Khang zawng zawng kha an vet vek a, khami tel lo khan an han hel nuai ta te reng a, Cabinet meeting kal hmang hi a ni lo sa hrim hrim mai tumah kha Cabinet meeting ah khan an lo la tel ngai lo a. Chuvang chuanin Kan hotu ten kan airport te phei kha chu vai ramah inneihna den chhen khanin vai milian inneihna den chhen khan zuk zuar a, vawini thleng hian an hralh thu kan hre lo, an hralh thei ta lo nia nge. Mnf party in kan hotu pan a sawi kha hralh kan phal lo, kan kut chhuak a ni. Kan enkawl thei lo nih chuanin Pathian leh mipui zara kan sorkar leh kan enkawl kan chhunzawm leh mai a. Chuvang chuanin ram neitute kan sorkar loh chuan harsatna kan ramin a tawk fo mai. Chutiang chuanin Mizoram hian hmasawnna, development, kan tih infrastructure ropui tak tak te kan thalaiten an awtin vawiin hian an duh ve. Kan ram leh kan hnam kan sakhua chutih lai chuan a him dawn em? A tha dawn em? tih hi ngun taka kan ngaihtuah ngai a ni. Chuvang chuan a that dawn lo emaw, kan ram leh kan hnam kan sakhaw tana a pawi dawn a nih chuanin heng development hnathawh zawng zawng hi kan hmanhmawh loh pawh a tha zawkin a rinawm. Chutiang tur chuan ngaihtuahna te pawh kan hman a ngai a ni. Engtin nge vawinia kan dinhmun chu zpm hla kan tih mai. Zoram thlaphangin a au. Kan ram leh hnam chhan tur hian sum leh pai hausakna a ngai lo ve. Titute kha an han sawrkar a, hral tur zawngin an phe an phe mai ni hi mak an thlak khawp mai tirh u. Chuvang chuan Mizo nationalism lungphum kan innghahna lungphum a nih chhung chuan he Mizoram hi him dawn a. Kan sorkar hrawn mek zpm sorkar ah hian kan ram hi thla phang a, a ru mek a nih hi. Nimin lawk ah Bairabi rail station ah hit excavator kan tih Hitachi tam mang kheng an rawn phur lut a, eng tur nge kan hre lo. Mizoram rohlu kan thing leh mau kan nungcha te sualsamna tur nge? Tin Look East Policy, Act East Policy an tih tak ti hlawhtling tura kan hotute hmalakna zara saw lam Paletwa kawng leihna tur kan hre lo a ni. Tunah hian Hitachi 67 an order a en ti a, Tipper lian chi hi zahnin order a en ti bawk a, an hmanhmawh em em mai ni. Chuvang chuan sum leh pai hausakna duh luat avangin. Halral thil hlan ah vawinia hian an hlan ta mek a nih hi. Thangthar te tan a pawi dawn lutuk. Kan ram tan, kan hnam tan, kan sakhaw tan a pawi. Chuvang chuan Pu Laldenga kan hnam pa khan engtin nge a tih? Kan lunglen thu chu thu dangah dah ta ila. Arona hova sebawng lo an lo chhun kan hlau a ni a ti kha. Khati hun lai sangka zakua sawmriat chhova thil thleng leh vawinia thil thleng hi a la in ang ta pat pat mai ni. Sum leh pai duh luat avang te, development duh luat avang te hianin Ganges luiah hian kan in baptist mek a nih hi. Ram neitute kan than harh a. Kan in en chian a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan Zoram khawva thlen tir chu an hlat tak zet in ka hria. Chuvang chuan Zoram mipui te hian Mizo nationalism hi development mai chama halral thil hlana hlan vei a thiang lo. Kan hnam pasal tha te leh martar te vangin a thiang lo kan ti ngai bawk lovang. Chuvang chuan hemi la let leh tur hian sual chhuak tur hianin kan inbuatsaih a. Kum 2028 ah chuan campaign hah lutuk pawh ngai awm lo ve a. Tun atang hian sorkar hnathawk sukthlek han en hian neutral sukthlek han en hianin mnf te kan inbuatsaih a, ngaihtuahna kan hman a tul hle mai. Chutah sorkarin flagship programme a rawn nei a, sawhthing, Thingpui thingria chhun rawla ka ring ei lo an han tiah sa dup dup. Kha hla kha chuan sa ngai tawh lo reng reng an sa ngam tawh lo niang. A chhan chu saw thing lei tura an intih zat an lei thei lo va, a leina man an lo ba mahnia eng nge ni lo zo tura kal pah khan Khawzawla an lo hmuak a. Sawhthing man an bat sak a te khan tlan liam sam vuk vuk mai ni. Chutiang te chu kan ni. Chuvang chuanin an sawhthing lei zawng zawng hi July ni 11, 2025 ang chuanin quintal nuai hnih leh singkua leh sanga leh zariat 94 a ni. Sawhthing lei nana price support te nena an han chhut khan vaibelchhe 18 leh nuai 40, Sen a ngai dawn a, an ti a. Mahse, chupi hun lai chuanin Vaibel chhe 70 leh nuai 19 kan pe tawh e an ti a. Tukin chanchinbu-ah erawh hi chuanin engtin nge a inziah kha? Sawhthing leina atan sorkarin cheng Vaibel chhe 95 nuai 63 a seng tawh a ti a ni. Hetah hian an han sawi zel han chhiar hian Vanglaini ah hianin mi thenkhat sum duh luat avangin an inrawlh a tih te pawn sawi ta. Third party an inrawlh. Third party inrawlh zingah hian kan minister fa te pawn tel. Chu chu ni, kan la sawi zel ang. Chuvang chuanin. Sawrthing leina atana an senso zawng zawng leh la bat zat tun dinhmuna an chhut khan cheng nuai hlir nuai 2000 77 kut hnathawktute sawrthing man hin la ba sin a tam a ni ti rawh u. Kut hnathawktuten kum nikum kum bul atangin sawrthing man atangin in leh lo te kan din veng kan fate Sunday School khawmpuia an thawmhnaw tur te Christmas a an thawmhnaw leina tur te Chi hrang hrang i ruahmanna neiin an sum neih ang ang an invest a. Vawinia kan sorkar hian sum awm ti reng chung sin zuk la ba mai le. Rang taka pek chhuai kan phut a ni. Khawiah nge kan sorkar hotuten awm, kan minister ten ti la, YouTube han en a, lo zawhna lama liam duak a. Ni danga kan hriat ngai reng reng lo, Mizo ina kan eizawnna kut hnathawh, Kum tluana kan thaw rah seng tura lo kan zawh te hi a lawmawm a hlimawm. Thenawm khawveng then rual tha te kan sawm thin a ni. Hlim takin malsawmna kan dawng lawm thusawi pahin hun kan hmang thin a ni. Mahse engtin nge sorkar hotuten an tih? Cheng 200 chawina tel ve thei. Pu John Rotluang Liana'n sahuan zawng te en man thlengin an ti to a ti ang mai kha a ni. Lo zawh man lak phet lo tum khan an sumah chuan thahnem an ngai ni tih ro kan dinhmun hi sawi zel lo vang. Chuvang chuanin sawhthing man an bat hi pe thuai se tih hi mnf party chuan kan phut a ni. Chutah hmunphiah hmunphiah khawthlang lamah phei chuanin an vote lo vang. Dampa by election kan nei dawn. Marpara Hruiduk Nava Silsori vela hmunphiah chingtute an beidawng a ni. Chutah chuan hmunphiah an lei zat hi a beitham em em mai a ni. Chuta hmunphiah leitute zinga mi chu Johan Ko. Johan Ko ina a mawhphurhna leh a ti tur sorkar ina a tih chu Zoram Handicraft lampanga handloom lama hma latu tura mawhphurhna latute khan hmunphiah zuk lei a mawle. A intu lo lutuk a ni. A kal hmang a ni lo ni. An dan bu Johan Ko terms and condition te a ti tur leh tur lo an ziahna zawng zawng hi an en ila, sawthing lei kha chu a tel hi rinawm lo tawp mai a ni. Hmunphiah lei kha chu rinawm lo a ni. Chutiang ang te chu kan ni. Chuvang chuanin vawiini kan dinhmun hi a lungngaihthlak a hrehawm a ni. Chutiang ang chu kan ni. CSS engtin nge? CSS thawktute, CSS Employees Regularization Scheme 2024 an nei a. Chutah chuanin thuchhuah zpm Coordination Committee an tia. Eng nge maw Coordination Committee neih ngai aw? Party pakhata coordination neih ngai lai tak hi hriatthiam a har khawp mai. Chutah chuanin ni 18 khan Chief Minister Secretariat an thu khawm a, tan han ziah dan ahin CSS Employees Regularization Scheme sorkar hmasa mnf lo duan sa chu ti danglam lo hman a ni. Official ten a rules emaw Act amend ngai maw an rawn duang thin. He thil pawhin rawn duang mahse Cabinet in uluk takin a hman ngam em a hman thei em sorkar in kan tlin em? Uluk takin Cabinet in a ngaihtuah thin a. Kan agenda tam tak hi kan differ, siam that leh tur emaw kan pawt let emaw kan pass loh a tam em em a ni. Chutah chuan sorkar hmasa Official tena an duan ang ngai ngai khan rawn pawm ta mai a, chu chuan ngaihtuahna an sen loh zia leh rilru an pek loh zia a ti lang chiang khawp mai. Ti danglam lo a hman a ni a, an ti a. Cabinet in kan la en lo reng reng a mang an thlak a ni. Hei hi khirh deuh niin kan hria an ti a. Chief Minister Lammuala thusawi te leh campaign laia thusawi te chuanin, Adviser to CM Finance ina a thusawi te kha a inkawl kalh ta nuai nuai mai a thenin heng dan lova lak te an ni a an ti ta chat chat mai. DPC kaltlanga lak te an lo ni, then advertisement a lak te an ni. An han inchal tau tak tak a, engtin nge The Aizawl Post hian a tih kha. CM leh Adviser thusawi chungchangah thupha a chawi. Party dangin a kan neih ve reng reng lo, UNO chauhin a neih. Secretary General an nei bik a, lal hmel khawp mai. Kha khan party aiawhin thupha ka chawi e tiin ngaihdam a dil thu Aizawl Post vawiin chhuakah hian kan hmu a ni. Ngaihdam ngai, thupha chawi ngai Chief Minister leh amah Adviser, advice tu, kan han nei a van duai thlak a ni tih rawh u, a hriawm a ni. Amah ngei, anmahni ngei hian an tisual leh chuan thupha chawi sela, thupha chawi turin kan phut ngam dawn lo. Midangin a thupha inchawisak hi a dik dawn a mi? Chuvang chuanin. Fate tap thlemtu an awm lo. Ban tumin an vau zui theih ang angin explanation an khawl. Khatiang kha eng sorkar mah hun kal tawh sorkar khan an ti ve ngai lo. An harsatna sutkian pui turin dawhkanah hmaltu turte inruatin an sawipui thin a. Chutiang chuan fate tap an thlem thin a ni. Nero chu dictator sorkar ang maiin vawinia tianga kan kal zel chuanin Bangladesh of the East, Burma of the West ah hian kan chhuak lo ang tih sawi theih a ni lo.